Awle hei thawnthu hi chhiar ngaihnawm thiam har khawp mai a entir nawn hei aw han tih deuh thawh thawh ang chi te maw hetiang ang chi hei eng nge ah a thluk thleng te ah aw pek dan thleng te khan a ngaihnawmna leh ngaihnawmna lohna hi a lo bet tel vek mai a chu chu ih tin kan chhiar speed ah pawh hian a lo ni tel thei viau mai a tih hi ka hmu chhuak a chuvang chuan ka chhiar leh tur pawh hi har ka ti khawp mai a eh chhiar loh ka lo chhiar tawh thin chu ni tho na a mahse khatiang a by heart a by heart system a va chhiar a khatiang tih kha ka nih loh vangin ih a bul atang hre ngai miah lo la chhiar ngai miah loh anga chhiar that leh kha. Ang ang tho kha a ni a nihna lai chuan a awm a chuvang chuan ih ka siar muang deuh a nih pawn ahh ka lo flow a lo dik lo deuh emaw a eng comma full stop a eng samak a tih te a lo dik lo deuh a nih pawn ih min lo hrethiam hram hram ula ih chhiar ngaihnawm tulh tulh an tum dawn nia a chhiar dan te pawh kan thiam chho tulh tulh tur a ngai ang. Tulh tulh nge tulh tulh ka hre lo a. Awle, Masada chungchanga Jonathana leh Judith-i inngaihzawnna chanchin ngaihnawm tak inzep tel te bung hlihna lam chhiar dawn ang aw. An lawng chuanna chu ni hnih zet Mediterranean tuipuiah chuan a kal tawh a, khua a nuamin hawina lama piang mai chu a thiang kuk mai a. Khuang vuak ruala sal hovin lawng an karna leh Tui han insat ri te chu a ri suau suau mai a, lawng chung hnung lama hul hliap laiah chuan Jerusalem kul atanga hmeichhia an man sal anga an hralh tur panga te chu an awm a, an vai chuan kum 20 atanga 25 inkar vek an ni a, an hmel thain an duhawm hle hlawm a, mahse an lungngaihna leh an hrehawm tawrhna chu hai rual lovin An hmel atangin a hriat theih a ni. Chung Juda nula sal ho chu kekawl bun tur an ni lo va, mahse an kut erawh chu an mang ang rilru hah thut a, an zuan thlak mai loh nan kawla hren an ni thung a. An bul maiah chuan anmahni vengtu Nubian sal til reh palian pui mai leh dum hlurh mai hi a ding a. Savun kawr leh pheikhawk kaih a inbel a, savun hrui sual tawi te a keng bawk a ni. Salho zinga upa ber Judith chuan ama hriat tawk lek a tawngtai chungin an hnuaia sal lawng kar mek ho chau tak chu a han thlir a, thenkhat chu upa tawh tak tak te leh thahrui pawh neih tawh mang lo hmel an pu a, a then te chu a then te erawh chu an la tha lai deuh thung a. An hnung a hrui hrual a vuakna chu a vual nasa in a kak diai duai hlawm a, an bul maiah chuan anmahni vengtu chu hrui hrual hum chungin an vei kual nghauh nghauh a, an mitmeng chu nel awm loh hle mai bawk a ni. Lawng kartu sal ho hah lutuk chu thlan tuin a bual huh nasa hlawm hle a, chung ho dinhmun chu Judith chuan lainatin a rilru a na vawng vawng mai a. Chhun chawfak hun velah hmeichhe ho chu chhang leh tuisik an rawn pe a, Judith chuan a rawn petu sal hnenah chuan a lawmthu sawi pahin chhang leh tui chu a la a, a thiante chuan an chhang kim theuh tih a hmuh hnuah chauh a ei ta a. Tuipui dum kuk mai chungah chuan an lawng chu a kal zel a, ni insuk chen velin kawl kil a la thleng lo tihah chuan thlina tak maiin a rawn nuai tan ta a, ni chu chhum chhah leh dum zet mai hian a rawn hliah zui a, kawl kil chu a thim duk nguk mai bawk a, reilote ah thlipui a rawn thleng zui ta a, lawnga Roman sipai tawrawt leh awm khauh tak tak te pawh An phe buai nasa ta hle mai a, an lawng puan zar chu thli in lawng a chhem thuk mai loh nan an phelh vat vat a, tui phone chuan lawng chu a su he bur bur a, lawng chhunga thil dah nghet lo deuh te chu a tla ri rum rum mai a, sal ho thutna sira lawng an karna kua ah chuan tui finriat tui chu a rawn lut puat puat mai bawk a. Tui phone ko luk luk mai pawh chuan a khat tawkin a rawn khuh leh hlup mai thin a. Sal nula panga te pawh chu an awmna laia vawn tur remchang apiang vuan chung chuan an inham tang hram hram a. An vai mai chuan an huh hneh em em vek tawh a, Judith chu a maimit ching a, Abrahama Pathian, ka Pathian, kan chunga thil lo thleng zo zai hi kei chuan a chhan ka hrethiam hauh lo mai. Mahse, Lalber te Lalber i ni a, i remruat apiang hrethiam turin min pui ang che. Ka nu ka kalsan tak leh ka hmangaih ber Johana te tan i zahngaihna ka rawn dil sak a, awmpui ang che. Engkim i thu ni se tiin a tawngtai a. An lawng chu a pil mai dawn emaw tih tur khawp hian a lei bur bur a, sal ho mang ang chu an rak chel chul mai a. Sal thenkhat leh Roman sipai eng emaw zat chu an lawng rui an luak bawrh bawrh a, sal nula zinga Rebeki leh Sari pawh chu an rui nasa hle a, an chau em em mai a. Judith chuan a theih ang ang a hnem chungin a theih dan ang ang chuan a kuah a, lawng chu a lei bur bur a, tuifinriat tui chuan a rawn bawh leh huk thin a, ruahpui van awn a rawn sur zui a. Trek a tla zuai zuai mai bawk a, khawpui lah a ri dur dur mai bawk nen. Chutianga hrehawm an tawrh chhung chu rei lutuk ni lo mah se an ni tan chuan rei tak a tling hial ta ve ang. Tui phone lut chu sal eng emaw zat chuan an paih chhuak a, khua pawh a thim fel tawh a, sal nula ho chu an huh zawr hneh si a, an vawt ti chu an khur bauh bauh hlawm a, anmahni vengtu sal chuan An thuamhnaw zinga puan thenkhat chu an rawn lak chhuah sak a, an rawn pe ta a. An han inthlak fel chuan an chau bawk nen sal nula panga te chu inngheng rialin an lo mu thlu ta bawrh bawrh hlawm a. Rei pawh an muthilh hmain hmeichhe inhnit hlawp hlawp hian Judith chu a ti harh zawk a, an zinga naupang ber Esther-i chu a lo tap hlawp hlawp mai a lo ni. Judith chuan hnaih pheiin, Na i nei em ni? Insum hram hram rawh a han ti a. Esther chuan insut hlawp hlawp chungin, Jerusalem-ah khan ka nuta leh ka pa an thi a, ka nu lah rilru kim lo a ni bawk si. La dam pawh ni se engtin nge a khawsak tak ang? Judith chuan, A ni tak e, kei pawh ka nu nen chauh a khawsa kan ni a, ka nu nen chuan kan tlan chhuak thei dawn emaw kan ti a, mahse kei chu kulh kawngkhar bulah sipai hovin min man ta a ni. Ka nu chanchin leh a awm zel dan tur pawh ka dawn ngam lo, Pathian hnenah ka hlan ta ringawt mai a ni. Tawngtai ila kan harsatna Pathian hnenah i han thlen ang hmiang i hre em? a han ti a. Estheri chuan, I tih chuan ni e mawle a ti ve mai a. An pahnih chuan an ṭhingṭhi a, Judith chuan, Ka pa vana mi, hma khawchang aṭangin keini Juda te hi min thlahthlam tak tak ngai lo va, tuna kan harsatna leh manganna te, rilru hahna te pawh i hria a, kei chu Kristianah inlet tawh mah ila, i hmangaihna chuan min huap vek a ni tih ka hria a, tunah hian kan harsatna min chhawk turin ka rawn dil duh a, Kan dilna min tihhlawhtlin sak ngei turin i zahngaihna ka rawn thlen a ni. Amen, tiin an tawngtai chu an ti tawp a. Hetlaia a thu ka duh deuh hi kan sawi nawn lawk ang a, tunah hian kan harsatna min chhawk turin ka rawn dil duh a ni a tih lai hian hei Kristian te kan tawngtainaah hian mi tam tak zawk tawngtai chu ni ila. Ih, tuna kan harsatna hi min lak kian sak rawh tiin kan dil ka ring a, lak kian sak diak a, ih, nuamsa taka khawsa leh thei tura ih dil hi kan ching thin a, ih hetlai hian a entawn tlakin ka hria a, harsatna te an tawk harsatna te kan tawk thin a, hengah hian a vai vai hian min lak kian sak vek loh chang hi a tam zawk a ni a, min lak kian sak vek. Tura dil hi chu ih a awm lo zawk mah mah ni te hian ih ka lo hre thin a chu te chu umm kan zep duh kan zep duh zawk a ni. Tichuan Esther-i chu a thaw huai a, tunah chuan ka zang ta hawkin ka hria a ti a, rei lo te ah a mu thu zui nghal a, Judith chuan a bianga mittui chu dim te in a hruk sak a, Amah pawh chu a han chhing zui ve hlek a. Tuipuia ni thum an kal hnu chawhnu hretah an kalna tur sala sumdawnna hmunpui pakhat Kupra thliar kar chu an lo hnaih ta a. Reiloteah Salamis lawng chawlh hmun chu a lang chiang zui ta nghal a. Chulai hmun chu sumdawnna hmun a nih avangin a lo ropui hle a, lawng pawh ram hrang hrang ta a ding khup mai a. Midum bakah Khawchhak lam mi mitmeng zim tak tak te pawh hmuh tur an awm teuh a, Greek mite an tam hle a, Suria mite, Galatia mite leh Rom mite pawh tam tak hmuh tur an awm a ni. An lawngin a chawlhna hmun a thlen ve leh sal nula te chu Roman sipai zahotu pakhat leh sipai sawmin Roman sipai ho inkulhna bul pakhatah an dah nghal a. Helai hi Roman ho chuan insum dawn pawh reng an nih avangin hmun pakhatah an hmang ve chawt thin a, an ram awp zinga pakhat a nih avangin an thu hle nghe nghe a ni. Nula ho chu an intifai a, sipai ho thupek angin uluk takin an inchei a, Chhun chaw an ei a, an ei kham chuan sal zawrhna hmunpui lamah an hruai ta a. An sal zawrhna hmun hi dawrpui laili laia awm a ni a, a velah chuan thlai, sa leh ran bakah thil chi hrang hrang zawrhna in a hual a ni. Sal zawrhna in chu sang bik deuha sak leh kawngkhar nei lo chung erawh chu nei a ni a. Nula panga te chu sal li lamna bul inruak pakhatah chuan an dah lawk a, pawnah sipai pahnihin an veng a. Chawhnu lam zanriah chhum hun velah sal li lam chu an tan ta a. Juda nula panga te bakah hian hmun dang atanga an rawn man khawm sal eng emaw zat an hralh bawk a. Judith leitupa chu Greek mi hausa tak leh Nun tluang zat mai, Manoli Peterakis a ni a, amah hi kum sawmnga mi vel fanu nula pahnih leh fapa nei tawh a ni a. Salamis khaw bul maiah hian olive leh grape huan zau zet mai a nei a, sal leh chhiahhlawh pawh engemaw zat a nei a ni. Judith-i a lei chhan pawh hi huan lama hna thawk tur ni lovin in lama an nu ber puitu atan a ti a ni zawk a. A pumrua a lianin a nungchang a nem em em mai bawk si a, a man sang ber mahse mit a lak ber avangin a lei ta ni berin a lang. Peterakis te in hi Salamis khaw pawn deuh a awm a ni a, chhawng hnih a sang leh Enkawl ngun tih hriat deuh mai hi a ni a, a kawtah chuan pangpar vul chuk a. Judith te thlen phei chuan sal pahnih hian an lo thian fai mawlh mawlh a, an pu leh Judith te tawlai lira rawn inphur an hmuh chuan an pu chu chibai bukin an lo kun vat a. Peterakis leh Judith chu inchhungah chuan an inzui lut nghal a, inchhung chu han en mai pawhin an khawsa thei thawkhat ang tih a hriat mai a. Chhuat chu sailung var nalh deuh maia chei a ni a, tukverh leh pindan daidanna puan te chu puan man to chi an ni tih pawh a hriat theih a, pangpar kawihna chu Greek ram atanga lak a ni tih pawh a hriat bawk a, nu pakhat nu va lai tak thisen ngah leh hmeltha tak hian pangpar khawihna pakhat chu a lo khawih mek a. Peterakis te pahnih a lo hmuh chuan a rawn pan phei vat a, Peterakis chuan, Hei, khawchhak lam atang a lo thleng, nula i thian tur ka rawn hawn a, a hming chu Judith a ni, Helen tiin a han ti a. Helen chuan Judith chu ngun deuh hian a han en a, nel awm hmel tak hian a chauh leh chauh loh te a zawt a, chhang leh wine te a va laksak a, a thut chilh a, a chanchin a zawt ta a. Petera kiss pawh chu intifai turin pindan dangah a lut nghal a. Reilo teah nula tleirawl pakhat hi hmanhmawh deuh hian a rawn tlan lut a, Ka nu, a then atangin thuamhnaw a lo thleng teuh mai, a ti a. Judith a hmuh chuan a thusawi lai chu a tawp chawt a. A rawn hnaih phei a, mitmeng dum pawl fiah taka Judith en chung chuan, Ka nu tunge ni? Mikhual em ni a? A han ti zawm leh a. Helen chuan, Ni e, in unau ang chiah a in en tur Judith a nih hi, kan hnenah a khawsa ve tawh dawn a nih hi, a lo ti a. Judith chu a ding vat a, Kun chung hian ka chunga in thatna hi Pathianin rul mawlh cheu rawh se, a ti a. Helen chuan, Khuh ei, khua te pawh a thim a ni ber tawh a, zanriah ei a hun e, khawnge i u te? tiin nula chu a han zawt a. Ka u Suzanne Tirakis leh George Tirakis te chu ennawm chhuahnaah an kal a, an la muang dawn a nih awm tak kha mawle, a ti a. Han innghahna chi a nih loh avangin chaw chu a neisan ta a. Chawi khamah Judith chu a pindan tur an kawhhmuh a, mamawh a neih chuan sawi hreh miah lo turin an hrilh a, thutkhawmna pindanah an kirsan ta hlawm a. Judith chuan a pindan chu a han enkual a, te lam deuh ni mah se Felfai thlap mai hi a ni a, a khum bulah chuan muang changin a phei a, ṭhingṭhiin a tawngtai ta a, Pathian hnenah lawmthu sawi pahin a nu chu enkawl sak turin a kutah a hlan nghal a, mu turin a inpuahchah a, khumah chuan mu chungin a chunga thil thleng chu a ngaihtuah let a, harsatna leh manganna tam tak a tawh hnu a, chutia chhungkaw fel tak zinga a khawsa leh thei ta chu lawmawm a ti hle a, mahse Jonathan-a a han ngaihtuah erawh chuan a rilru a buai map map a, Jerusalem-ah khan Rom sipai ho kut tuar khan a thi nge a tlan chhuak thei hlauh zawk Tlan chhuak pawh ni se, khawnge a awm tak ang le? An kara hmangaihna chu a tham ral mai dawn nge? He leiah hian intawn ni awm leh ang maw? tiin a ngaihtuahna chu a vak thui hle a. A mitthlaah Jonathan-a hmel hmu reng chungin leh mittui luang zawih zawihin a muhil ta a tih thleng kha bung hnihna chin ni mai sela. Thawnthu chhiar hi Ka sawi tak ang khan a har khawp mai a, a speed a zir te, voice a zir te hian ngaihthlak a nuamin a nuam lo thei a, engpawh ni sela ih hemi kan chhiar chhan hi chu eh Juda ho Masada a an inkulh chungchanga ih anmahni an inthah rem vek na chhan te ah Pathian laka an rinawmzia an lantirna te hi nih kan chhiar chhan pakhat a ni bawk a. Tin, chumi kara nula leh tlangval lo inhmangaih em em te lo awm hian a ti ngaihnawm zual a, chu chu ka chhiar chhan ih pakhat a ni bawk a, a ngaihnawm hle a ni tih kha lo hria ula, ih a ngaihthlak dan te kha ih lo thiam ula, ka lo chhiar sual palh te pawh a awm a nih pawn comment lamah te pawh in duhin a insawi ang a, ih in duh danin in duh dan dan khan in rawn sawi dawn nia.